Bawihpuia pawh ama tawkin buai ve em em mai a istiri la ti hianin thawmhnaw a lo nawt malh malh mai a ni umm eng nge maw a tih zel dawn ni a nawt cher cher a a tho chhuak a. Khawnge maw kal dawn ni en zel ang aw aw istiri pawh a va tung fel thlap thei nia mawle aw aw tichuanin a nawt leh dawn nih tur a ni a nawt leh a hei a fing ve reuh khawp mai. Kum khat leh a chen vel a tling lo nia eee khai a tichuan dah a dahna ah tichuanin a va tum fel thlap a i en zel teh ang a che zia hi hmuh nawm riau mai a aw chuan an thlep umm umm an aw an ti parh deuh a tichuanin aw an rawn leh a. Umm nawt leh ta. Engtin nge mawle hetiang tih na chang te ilo hriat ni. Eee khai a khai a Engmah ti lo. Umm aw saw a dah dan te pawh saw a tung ve thlap. Umm. Tiang chuanin umm aw a nawt ta miah miah mai aw aw a pate thin thawk a chhuak a ni ang aw aw a buai ve em em mai a ni tih hianin ama tlei tlei hian a tlei ve mial mial mai a ni umm umm aw. A tih dan hi umm tha tak chuanin han thleh ve chu a tum ve ngei ni tur a ni. A zir ve thiam khawp mai umm. Aw aw a istiri va dahna kha a theihnghilh a a va zawng a a lo awm leh si lo va. Aw aw e e e e khai a. E hetiang hetiang tihna chang te lo hre ve tawh a bawihpui hi fel ve riau a ni. Tiang hianin thawmhnaw an nawt thin a ni tih hi a hre ve ni tur a ni. A lo ti ve nasa ngei mai. Umm umm umm. Aw chuan bangah sawn va tung leh thlap zel a. Umm umm umm. Mak ve hle mai ti hianin a tlei ve em em a umm amah te hian ti hian a infiam thin a a tlei ve em em mai a ni. Aw a sa thei lo nga ti nge mawn le tih ni tur a ni ka thawmhnaw hi awmzia a nei lo a nih hi a sa thei bawk si lo va an tih an check kual vel ni tur a ni an kheuh kual vel a tichuanin sa tur a ni bawk si a engati nge sat thei lo a tia beidawng ve em em mai a ni a chhia nia nge tiin tichuan a hrui vel an check kual vel ni tur a ni aw aw. An bet kual vel a aw. Aw tiang lai sawn hmet leh keuh thin a mahse awmzia reng reng a nei bawk si lo va aw setiang lai te chu herh tur emaw ten an ti kual vel a mahse awmzia a nei bawk si lo umm aw khawnge ni a hmanna tur dik tak a ni lo aniang a tia aw aw saw eh thing nawhna ran ta ang kha maw ti niang Saw thing nawhna hmang leh ta tlat mai le. Umm tichuan thing nawhna chi niang ka hman hi istiri thawmhnaw nawhna chi istiri ni lo niang thing nawhna chi ran dang kha niang a ti tur a ni tichuanin thing a nawt leh ta mahse engah vak mah a thawk lo ni tur a ni a chhuak leh a en en zel teh ang. Umm aw tih ngaihna vak a hre lo a ni istiri ni ngei chuan an hre bawk si a mahse a sa thei bawk si lo an siam dawn a siam thei bawk si lo va thing nawhna chi nia nge tia thing nawh va tum tak ngial a mahse thing a nawh khanin awmzia reng reng a nei bawk si lo a ri thei bawk si lo a. A rawn keng let leh a tichuan aw khawnge maw ken dawn a ni keng kual leh ta tichuan aw a chhuk pui ta daih mai a ahh ka thil hman hi chhuat nawhna tur a niang a tia saw chhuatah chuan tichuan a dah leh ta chhuat nawh a tum a tichuanin mahse umm a hrui a mar lutuk aw aw an pawt deuh a aw mahse la ti tawh lo law law mai ang ka peih ka peih tawh lo ka tlin tawh lo a ti niang saw fianah eng emawni a hmuh a saw ei a tum a ni.